Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan rawngbâwl turin i tling tawk e tih hi kan zir ho leh dawn a ni. Tukin Pathian kan pawlna devotion atana he thu tawi teh hi kan lo hmang leh dawn nia. Korinth khua mite hnena tirhkuh pawla lehkha thawn pakhatna bung khat chang 26 leh chang 27 thu hi i lo ngaithla leh hmasa ila. Unaute u, a kohna che u hi ngaihtuah teh u. Tisa lama mifing tam tak te, mi chak tam tak te, Mi tha tam tak te koh an nih loh zia hi. Nimahsela Pathianin khawvel thil a te chu a thlang ta zawk a, mifing te chu a tih mualpho theihna turin. Tin, Pathianin khawvel thil chak lo te chu a thlang a, thil chak te chu a tih mualpho theihna turin. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Ringtute hian Lalpa rawngbawlna hi kan hmuh fuh a, kan man fuh a pawimawhna a sang tial tial dawn hian ka hria. Tunlai khawvel hmasawnna leh changkanna mil zelin kan rawngbawlna te kan inher rem zel a, a tulna pawh a awm a, kan chenna hmun kan context mil zela insiamrem a tulna pawh Tam tak awm mah sela, lang thei lam hmasawnna chauh kan thlir chuanin a fuh chho vek thei lo a ni tih hi kan pawm a pawimawhin ka hria a. A chhan chu rawngbawlna kawng hrang hrangah mi harsa deuh te hnawlin an awm palh ang tih a hlauhawm em em mai a. Zaipawl te rawngbawlna thleng hianin hla zir chungchang kan ngaihtuah a, scooty nei phak lo chu Zaipawl member ah te hianin tel tlak lovah kan inngaiin kan inhnawl palh mai ang tih te kan khawvel hmasawnna thlir hianin a hlauhawm chho mek a ni. Chutiang ang chuan a nihna inbel thu ah te pawh a ni a, kawng hrang hrangah thlaraua hausa zawk te hi tisa rethei zawk te an ni duh fo mai a, chuvang chuan Lalpana hman duh zawng mite hi hnawlin an awm palh ang tih a hlauhawm hle a ni. Mihringin mitin kan thlir a, Lalpa erawh chuan chhungril a thlir zawk si a. Pathian thlirna zawk hi kan hmuh hmaih a hlauhawm thei viauin ka hria a ni. Hman deuh khan Pathian thuhriltu ropui Billy Sunday-a rawngbawlna chanchin an sawi a. Chhandamna campaign a neih laiin mipa naupang Joy-a an tih mi ang zan lo, differently able person an tih ang hi zaipawl member-ah an tel ve a. A chhungte phei chu ring lo mi vek an la ni nghe nghe a. Zaipawl ho zinga tel kha chak tlat mai a ti chuanin an tel tir ve a. An zaipawl hruaitu Rod Cheever-a phei chuanin Joy-a hi chu kan dawh theih viau va ngai a nih hi. Hnawk lo ti lo hram teh u, a phak tawka nuam ti taka a tel ve hi lawmpui turin ka ngen cheu ni tiin Zaipawl member te hnenah ngenna te pawh a siam hial a ni. Tuk khat chu chhandamna campaign an neih laiin Zaipawl in hlan rem dawn a, chuvang chuan Joy-a pawh chuan a nu leh pa te, a pi te chu inkhawmpui turin a sawm a, tichuanin a chhungte chuanin an tawiawm ta a. Hlim tak maia zaipawl an zaina zinga Joy-a a han tel ve leh phur tak maia a han zai chu a nu leh pa te leh a chhungte chuanin mit khap lek lovin an thlir a, uluk tak hian an thlir a. Nuam ti tak maia an fapa mi ang lo hlim tak maia Pathian faka a zai leh nuam a ti em em mai an hmuh chuanin an mittui a tla zawih zawih mai an insum thei lo va ni. Tichuan inkhawm banah chuanin Joy-a nu leh pate chuanin zaipawl hruaitu Rod Chever hnenah chuanin heti hian an sawi a, Kan fapa Joy-a chunga in dawh theihna leh in thatna hi kan lawm hle mai. Mi a phak lova in bula awm hi nuam a ti tlat bawk si a. In dawh theihna leh in lo Khawngaihna vangin a tawpah chuanin kan chhungkaw member pangain in campaign programme kaltlang hianin kan lo piang thar ve ta hial a nih hi. Kan bula thu putar pakhat kum 75 mi Pathian awm ring lo pawh a piang thar ve nghe nghe a, inzinga mi kan lo ni ve ta nih hi an ti hlawl mai. Chutah zet chuan Zaipawl hruaitu Rod Chever-a pawh a insum thei lo. A lawm avangin a mittui parol kuang mai a ni, a ropui a ni ti rawh u. Paula'n Korinth khu a ringtute lehkha a thawn lai khanin. Kan chhiar ang khan Lalpan a fapa thisen kal tlanga a khawngaihna a min chhandam hnu hianin rinna neia a khawngaihna chhang let a, a khawngaihna changtu kan nih tawh phawt chuanin a rawngbâwl tuhte zawng zawng hi Lalpan min ko va, min pawm a, min hmang duh a ni tih hi tukinah hian i hre thar leh teh ang. Tisa lama mi chak te, mi fing te, mi tha te ko lovin chung tisa a tling leh tlaka inngai te a tih mualpho theih nan chuan keini mi chak lo leh mi fel lo te hi Lalpan min ko va min thlang a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Thil awm lo nen lam Lalpan a thlang hi a mak a ni ti rawh u. Unau duh tak, Pathian khawngaihna dawng theuh theuh, khawngaih ngai dinhmuna lo ding tawh theuh theuh hi tumah mahni inchhuang thei leh indah sang thei leh chapo thei. Chumi chu ka ni tur a ni. Chumi ah chuan nih ka tum ang tih a, chanvo sang leh tha zawk beisei ngam tur tumah hi kan lo awm lo va. Khawngaih ngai dinhmuna awm theuh theuh hi tumah an inchhuang thei lovang tiin Paula'n a sawi a ni. Hei a pawimawh hle in ka hria, a chhan chu he rawngbâwl hna a min tlin tirtu hi khawvel thil taka kan finna leh kan remhriatna te, kan sum leh pai, kan dinhmun leh kan thiamna, education, te a ni reng reng lo va. He khawngaih rawngbâwl hna a min tlin tirtu chu Pathian khawngaihna chiah hi a ni a, he khawngaihna chiah hi min qualify tu a ni. Chuvangin a khawngaihna dawngtute hi tumah Lalpan rawngbâwl tur hian tling lo, in awm lo tiin min hrilh a. Lalpan a pawmte kan nih miau avang hian Lalpan a pawmte hi tumah an khawsak a harsat vang emaw, mi tlema a pangngai loh deuh vang emaw, mi a an loh deuh avang emaw, A rilru lama a chak loh deuh vang emaw a paihthlak tur leh hnawl tur an ni reng reng lo. Lalpan a pawm hi keini ringtute hian kan pawm ve mai hi kan tih tur a ni a, Lalpan a pawm kan hnawl luih tlat chuan kan ti sual ang. Hei tukinah hian kan hriat thar a pawimawh a, tumah sit lo ila, Tumah insit lo bawk ila, Pathian khawngaihna in a kuang kuah theih kan nih avang hianin Pathian khawngaihna in a kuang kuah theuh theuh te hi inngeih tak leh inhmangaih tawn taka chen ho leh rawngbâwl ho kan thiam mai hi he leiah hian ringtuten kan tih tur a ni a. Rawngbâwl turin i tling tawk a, kan tling tawk vek a. Chutah chuan a pawimawh ta chu Pathianin a koh leh a thlan te zinga tel te hi Kan inpek a ngai a ni tih lai te hi a pawimawh lai chu a lo ni ta. Inpekna kimah lawm a kim thin. Tukinah hian Lalpa rawngbâwl turin i tling tawk a, amaherawh chu chumi tur chuan inpe ang che. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, tukinah hian i thuchah hlu leh ropui lutuk keini ang misual leh mitling lo te tana hlu em em rawngbâwl turin i tling tawk e tih thuchah i thu atangin kan puang chhuak leh ta a ni. Hei hi Lalpa ka sawi a ni lo va, nangin i thutak thununga i ziah leh i sawi a ni vangin hahdam takin kan pawm a ni. Amaherawh chu mihring hian he tisa hianin a lo thlir leh mai thin. Khawngaih takin tumah iai lo tur leh tumah hnawl lo tur leh tu pawh pawm thiam turin kan zah hian min tanpui la. Keimahni ngei pawh insit hle mah ila i rawngbâwl tura nangin i thlan leh i pawm te kan ni tih hria a. Inpekna nen nasa zawka nangmah tana thil tam zawk tih tuma I rawngbâwl duhna rilru kan put theih nan he thuchah tawi teh hmang hian kan nun ti harh leh ang che. I khawngaih malsawmna Lal Isua hmingin kan ti le. Amen. Lalpan malsawm cheu rawh se.